Thunrum kan video wa chuan Eden huan an hmu chhuah dan te Bible lang ngei Eden huan an hmu chhuah dan kim chang kan tar langa he huan hi he khowela hian alo om tak tak ami ti te an chui dan te kan tar lang do na ni ama sain ka channel min subscribe tu te chunga lom thu kan soya da subscribe lo te an hoya subscribe ti asena in zia kha khongai takin min me sakula ka lom khobang kan shred renga ta na tha chu Bible a hian thil zong zong zi alen vek se na ni lo ti hiani thuthlung hlui bua Israel de chanchina Joseph bik chau po hi ani ina ang anga ziak ni don se le khabu pakhat cha tok tak ani atrulang chuwangin Bible pumpui hi achip chiara je asian le azialen chi ani lo hrim hrima le khapuan angai tamlu tuk don ani chuwangin aziak tu de po hian pathian puina le an thiamna fom khomin atoi kim thei ang ber turan bo se ani chutiang bokin thuthlung thar bo thu de po hi ani nang angin ziak don ta ila phek sing chuang fe angai dona chuta po chuan aleng don chuang lo Bible angai po kan huwa alen vek lo thu kan hu ani Johana bungsom hi pakhat chang som hi panga chuan Johana chuan tin heng ho hi isua thil ti dang tam takaloma chung chu ziak fai vek don ni sela le khabu ziak tur zong zong chu khowela po hian alengin karing lo alo ti chuti khopa chanchin nga ani chunga le khabu pakhata khunglen vek ani na hian soilan lo atam tur zia chu isha thiam me ome chuwangin Bible zirmi te chuan Bible thu hi om zia hun lai mil zela thilom dan sabtrongin a context anti hi hriat angai anti fo chan hi ani athua hian bizo tonga le alina chiang mangho lo te po hi alo om fo reng ani Eden huan chanchin hi thungai inom to patling ve hrim hrima sa khosang sang te po hian an le khabua hian an lo nei ve nok hlom mai ani abul tan nan Bible keula Genesis bung ni chang riata tin lalpa pathia din chaklama Edena chuan huan a siama mihring a siam chu chuta chuan om tirta a ti kan hu Bible thu soi hi thudik lo theilo ani awangin Eden huan om lo ti zonga soi chi ani lo a om kan Bible hian leya Eden huan a siam ngei ti in soidot lo ma se Genesis bung ni chang kwa tin leya tangin pathia din thing mitlatak le eimi tin renga atro tira nun na thing po huan lai taka atro tir boka achia le thahriat na thing po tia soya wangin leya hin Eden huan om ngei ti hria thayani he khowela Eden huan om si chuan khoila ya hian nge om ta kang la mu chua lo ni hian soi sia khowela hian latlo po lo ram mihring ten kan lakal tang lo ram hi om mem ni nge Eden huan hi Bible a te khin na thu thil ni jok khovel mithiam ten na om nan chui thina an chui meka an chui zel don ani hi hetiang thuleng velkara hian Dr. John D. Morris American mithiam khovel lo in din chhodan chui tu le Institute of Christian Research an president le atm te chuan kumsang kha joko som ko pako December ni khat dei tawa an zirbing to khovel Eden huan omna chu chui zui zelin tun hnai mai khan an du an huta chui tu masale mitam berin Eden hi mai bola ming lang tam Mesopotamia to na Iraq ni ta te Persia to na Iran ni ta Shulvel Euphrates lipui kamvel om turan be seilain Dr. John D. Morris le atim Institute of Christian Research thoktu te chuan Eden huan chuan han chuya atira chuan mitam jok rinda nang thowin Iraq le Iran ramvel na shoot kwal ve tho mai ma sian tum angin thilakal tluang lo an be seyang an mutlat lo man lai thil hlui chui tu ten an man tang kai le thil hlui fin fi anana mathe bera an nei mitochondrial DNA mangin kumnuai ni kalta leilung om dante mihring nu ma ni thei omangai ten hanjira an han chui nuwa a chui na khol chuan Iraq Iran ti vel ni lawin mi puirin lo lam Africa khomwal pu kok mau mai a chui tu te puin makanti an chui na kaljela Christian Research Institute mithiam te le Sydney University mithiam te chu tang kopin zau jok le thuk jok in Eden huan omna ni thei tur lam chuan hanjir zela Professor Vanessa Hayes Sydney University chuan DNA sample atanga alan danin chiang takin kumnuai ni vel kalta khan African khomwal pu ya hian thil siam masaber te kha an khosa ninge yarin nakan nei theita ni ati DNA analyst ten an han mu chua zel danin mihring masaber ni yangai te DNA an mu chua na hun Eden huan omna vel tak ni ya soi hi African khomwal pui chim lamram pakhat Botswana ani thu an soya Botswana hian chimlama South Africa ria marle thanglama Namibia ri in chaklama Zimbabwe ri ani ma se Eden huan omna hun ni ya an mu chua hi tuna tak chuan tarlan tawngin thale ra changvek towa mi te tlo po ani vak to lo ni nan soi mithiam te chuan helai huna tang hian khovel mihring masa te chu lo in thla pung chawin khovela andar chanta ni anti
Creation Research Institute an mithiam le Sydney University mithiam te hian Eden huan omna ni nge an ngai lai hmun hi thaler zau pui ani kan ti to kha he thaler sira hian Zambezi lui kang chat ngai ho lo luanga he lui hi England rama lui lar ve tak pakhat lek maga dikaji an ti ne na intiat vel ani maktak main he lui hi Botswana thaler chaklam atanga luang tanin namu mal tia soitur po nei lem lo researcher ho chuan he tui hi alo chuak ve top mai ani anti he lui lo luang chuak tak mai hi zirmi te chuan Genesis bung ni chang som tin Eden atangin huan ti hnong turin tui aluang chuaka chutang chuan apeng dara peng li alo ni ta ati lui khani nge ya an ngai hetlatani ngun taka an zir hnu le tui luan dan chip chia tak an chui hnuin kum nuai ni vel kalta he mun thaler ani ma kha chuan he lui hi mun thuma luang pengin alui pui bernen pengli an nge ya zirmi te chuan nga ya ama ero chu khovel kal zela Botswana mun hi thaler na khu ta ka wangin apeng pathum te chu ashana luang to lawin Zambezi lui hi mun khata luang le ta ani ti nan soi he lui a hna mu mal soi tur pom lo hi chung nung berat hil ti theina chuan tui hna Eden huan chom turin aluan chhuat ti nge ya nga yani he lui African tonga Zambezi an ti hi tu hnuwa Botswana mun thalerin akhu ovek nu po hian alui na hi alakang chat mai lawa alangai reng mai te hi mi makti a hlona chuani zirmi tam tak chuan he lui hi mal thaler sira luang chunga atuin phai le kam lam apan mi alo mai hian pathian mal som ramrim aname ante thin he lui hi alen lo ang ai deina luang thoya Botswana thaler luang tlang vakin Zimbabwe aluang theng thakani Eden huan hi soita kangin khovel mithiam tam takin hnial na chok chuak tu ani vea mithiam le zerbing mi tam takin an chui to a chumi khami hmuna chuan a ome ti tam takan om to bok document proof ne na ka hmu chuak te po ega moza tan ma se he hmu chuak ni an soi tam tak hi tun lai thiam na thar le changkang berber DNA mitochondrial ne na trial an han nei tak tak chuan Eden huan ani e an ti lai hun velan sample an han trace in Bible at thil siam ter lai vel nen akomai nang hlei thei ta thin lo chu wangin arin tlak lo an ti pha fo thin chuti lain tuna kan soi mek Institute of Creation Research le Sydney University mithiam te chuidan hi chu adang ta dei maya Euphrates lui kamatanga chanin an chui zela an duang fin fian an hmulo wangin mundang pakai zelin an ni point an tumlo dawin Africa ram hun pakhat Botswana hi an thlengta ani uluk taka helai hun athil lui le thaler hnuaian han hai dara uluk le zuala thaler hnuaian thil masa le sul hnu sang te DNA an ti hnuwa Bible in channa Genesis le helai hun hi akum zonga in zat thei vek awang le asampul an hai chua zong de point phat rol lawa Genesis bul chan lai kum atrom pui thei zel tak si awangin helai hun hi Eden huan omna ninge ya an ngai heta ani Hian thil hmu chua hi Dr. John D. Morris le atim te chuan tun hnai mei khan tlang zarin le khabu journey chu Botswana chu an chuata hian thil hmu chua le fin fian an nge an soi hi mithiam tam tak terin dan masa ho nen chuan in person view chungin an document proof zong ne na thlir chuan apom tlak khop mei ti in mithiam tam takin comment an pe he ani heti lai mek khian Eden huan zerbing na kalpui tu mithiam engmoza chuan Dr. John Morris le athopui de thutlang zar hi an lapom pui hlei thei bik lawa University of Iraq thil hlui chui tu Professor Maldin Hubei chuan tuna an thil hmu chua hi apom om veu chungin hun masalam history thlir chung le Bible thukal zel dan zir chianin Eden huan hi kan khomwal puya nge hian a omang Africa lama dei chuan ani theido nem ni alo ti ve a chuti line Dr. John Morris at thopui University of Sydney Professor Dan Duff chuan Eden huan ninge ya kan hmu chua hi rin hlel tur om talo a fin fiana document proof kan nei tha ani ati tun malama Eden huan omna ni yarin ramten an ram chung ni lo lutuka omta ni kan soya wangin an ui thuwa heti hian an soi vel ta mei ni in a soi ati ve tlatani soitak angin Eden huan hi soidan sang atam meya Christian the Bible chau hi Eden huan chungchang soilan na ni lemlo Jewish eschatology chu khovel top hun top soina ni Jewish ho eschatology a chuan Eden huan hi pahni omangin an soya pakhat jok chu lower gan Eden hoi jok ti na ni Jewish ho chuan he Eden huan masa jok ani ti in chu Eden chu he khovel om Bible in a soyang taka mun nuam thai theira chitin reng omna aleite polei thel tiang evile adama khosak to na ni an ngaya chu mun om dan le anom dan te thileng kim that du na ni zia te chu an le khabu sang an tar lang tam khop mai ma se hello argan Eden hi chuan an chatu
tuan hmun a thlen dawn lem lo nin an ngai thung an tharau nun ne na in lai chen na nei lem lo ni an ngai ani Eden huan pahnih na chu hayar gan Eden an tia chu Garden of Righteousness an ti bok Eden huan sang jok tina ni mai ome chu Eden chu dikna filna le thatfam kimna thuam Eden huan tina ani chu Eden huan chu pathian in khovel adin tirata asiam to ni ma se thuruk ri alania chu Eden huan chu he khovel to phuna ropui takin pathian in alaron tar lang don ni nan ngai ani chu Eden huan ropuya chuan pathian fa te chu thamuang takin an chol don ni an ngai bok chu Eden chu juice mi then khat phei chuan van ram ang hiala soito kan om bok engpo ni se jui chho hi khovel mi ropui an ni ve hrim hrim awangin an thu hlai khovel mi tam takin an thlir ve tlata juice ni lem lo jinga po an thu hla hi an ngai dan hi pomto kan om ve nual ani juice chau ni lo sa khodang te po hian Eden hi an lo boi pui ve fu tho mai muslim musalman ho le khabu thiang hlim qurana te po Eden huan chungchang hi alang na sa qurana hian trumli lai alang he ani Ismail a thakal zel musalman ho hian Eden huan hi an lo chui zuin an lo zirbing na sa ve hle a Islamic theology ya po Eden huan hi chu Bible zul zuin hun nuam le ha dam a thalam pang zela da ani enga po chu lo ni se Eden huan om na te he khowela hian ala om tak takem mu chhuat thei chi le chui chhuat thei thil ani am ti te chu hunin ala hril zelang chu Bible thu hian top na siam dei teang Genesis bung thum chang som hi pali chuti chuan mi hring chuan hnot chuak ta a tin nun na thingkong chu veng turin Eden huan chhaklam panga chuan cherup te mei khan dai verton zok te chu om tir ta boka ti kan huwa an hulama kan Bible a hian Eden huan veng tu te chu an chola pathian in la sona ti thu eng ma om to lem lo chu wangin Eden huan chungchanga hi chuan mi thiam tam tak zirbing mi te thu soi ka hmu chuake kan hmu ti zong te po hi kan oi mo oi lo mo chu te chu kan mi mal ngai dan ani ya kan thu ani ma se pathian thu pe kadang lam ngai lo awangin Genesis bung thum chang som hi pali thuanga chungnung berathil ti theina in Eden huan aven tlat awangin Eden huan mu chuemo mu chu ala emo chu pathian thu da mai hi a ha dam thak viau o masin veng tu te da son thu atarlan to box sil awangin mu chuat hei chi ani am ti po hi ngai tu tel angai khop mai